Pasalin hmeichhe dang kawp a sim thei lo. Lehkhabu chhiar peih viau e ti lo hian a zia lam hi ka peih lo viau thung. Mahse, mahni tawn ngei a taka thil thleng ngei rawh, peih loh chu sawi lo, a turin min tur et et reng a. Ziah kher a tulna awm lo niin hre tho mai la, ka ziak ve chak zek zek si a, ka rawn ziak ve thuai dawn a ni e. Kan pa nena kan inkar deuh chauh ziah ka duh vangin chhungkaw lam thil chu ziah lan vak ka duh lo va, a tlem thei ang ber ka rawn zep ve zeuh zeuh chauh ang. Kan intawn dan leh inneih dan. Kan pa hi kei aia kum ruka upa zawk niin college ka kal lai atanga inngaizawng kan ni a, kan inzui rei ve khawp mai. Kum nga chu kan inzui tling ve a ni. Mahni lu zo ve tak, hmel pawh pangngai tak Chawrchhuahna chhungkua pawh mi pangngai an ni. Chutiang bawkin keini lam pawh inngaihzawn lai te chuan intih thinrim leh tih tauh chang te awm ve thin mah se, rei lo teah kan lungawi leh mai a, kum nga teh meuh kan inzui hnuah leh hna te neih ve takah chuan innei rawt ve ta a. Kei lah pasal neih hun ka lo ni ve tawh tho nen palai te rawn tirin felfai takin kan innei ve ta a ni. In man chhuah vawi khatna kan inneih hnu hian kan hlimin nuam kan ti ve em em a, a chhungte leh ka chhungte pawh inpawh tak kan nih vangin mawni vanga hreawm tawrh ang kha engmah ka nei hran lo. Ina ka tih thin pangai inchhungkhur chet vel chu ka tih turah ka dah a, hmeichhe dang awm ve tho mah se tih bik leh tih tur chan pual nei angin kan awm lo va, Chuvangin mi ina lawi ti vangin engmah hreawm ka hre lo. Mahse, mahni in chhuahsana hmun dang a awm nih kha a lunglen thlak ve zeuh thin ti ni mai. Tichuan kan innei chho ve ta chu Pathian malsawmna dawngin nau ka pai ve ta hlauh mai a, kan van lawm tak em. Pathian hnenah lawmthu sawiin tluang taka nau kan neih theih nan kan tawngtai thin. Kan pa hi KTP a active lutuk, hruaitu ni deuh char char a ni a, bialah te pawh bial zaipawl conductor te pawh lo ni tawh thin niin a inhmang thuk hle a. Kan inneih hnu pawh hian a zan chhuah emaw rawngbawlna thila chhuah hrim hrim ka dal ngai lo. Kan inneih hma pawh kan sawi lawk sa anih vangin Pathian rawngbawlna kawngah indal kan tum lo hrim hrim. Mahse, mahse rawn awm tan ta. Hruaitu an lo nih ve na laiah WhatsApp group te an hmang tangkai a, ani pawh active thei hle a ni. Online games a khel ngai lo va, office banah futsal emaw badminton emaw a khel tlangpui a, zanah pawh mu har lutuk ngai lo. Phone in check sak ngai niin kan inhre lo va, kan inngaihzawn lai pawhin kan in check sak ngai lo. Kan inring tawn viau thin. Zan khat chu a phone a mu thilh san a, a phone a eng vu reng si a, kei pawhin YouTube ah thawnthu te ngaithla in ka mut pawh chhuak ve tawh khawp mai. Muthilh ka tum avangin ka phone chu banin ka thil ngaihthlak chu ka off a, kan pa lam ka hawi chu a phone a lo la eng vu si a, han tih thim sak a mut san mai ka tum chu a phone ka ban a, lock hmeh ka tum rualin Message open lo nuti a lang chuan ka mit a la zar mai. Nupui tha deuh i nei a, keini te chu kan hmu zo ve lo ang tih hi ni. Ka la hre chiang khawp mai. A rawn thawntu chu ka mi hriat tak a nih vangin an inbiakna chu chhiar ka chak tlat mai a, mut chhuak a reh nghal vek bawk. Ka open a, ka chhiar chu. Chu nu chuan A lo star nasat theih zia leh nupui a nei chu hrehawm a lo tih thin zia te, min thik thu te a lo sawi thla duah mai a. Kan pa lain a ruka a lo star thin ve zia leh kei chu min hmangaih bawk si vangin midang kawp a duh lo va, a ruka chu nu chu duh reng siin kei min neih thu te a lo sawi ve nasa mai. Chu loah an lo inkawp tawh tih a chianna em em chu In kiss chungchang an sawi naah nupui nei tawh nge nge chu i lo zei hle mai tih te an sawi nuaih mai a, ka thinhin rim mai mai khawp a, chutih lai chuan nauthlang ami ka pai lai mek a ni a, kan pa chu ka kek tho lawk, a ngaihna hre lo zetin a rawn harh a, a phone chu entirin ka lo zawt nghal miah miah. Ka man chiang bawk a, phat ngaihna vak a hre lo. A tirah kan fiamthu mai mai ti ve bawk mah se, an inkiss chungchang vel te ka hmuh ve vek avangin a tang ngam ta lo va. An chetsual leh chetsual loh ka zawh chuan a pha nasa ngang mai. Pathian hmingin an chetsual loh zia sawi miau a, an titi ah. Chet sual lam thil an sawi loh vangin ka ring ve deuh bawk. Mahse, kum khat em pawh kan inneih hma a, chutia hmeichhe dang a lo fawp thei chu mak ka ti a, ka thin a rim a, ka tawt up up bawk. Min phatsan kha ka ring lo ve bawk a, phatsan ka ni tih ka inhriatna khan min ti na em a, a zan a zan chuan haw tumin ka inthlak nghal a. Ngaihdam min an dil tak tak mai nih kha, ka hmangaih ve bawk si, nau kan lo pai ve tawh bawk si, bakah ka tlan a nih chuan kan mualpho nasa dawn a, nakina innei leh duh ta ila, mualpho taka insiam hnua inhruai leh chu tiin a intiam ang ngeiin Hmeichhia pakhat mah be tawh lo turin kan inti a, kei pawn ka sawi chhuak lo bawk ang. Chu nu pawh chu a tuk chhunah call in ka bia a, an awm dan zawng zawng ka hriat thu ka sawi vangin tha takin ngaihdam min dil a, kan inngaidam tawn ta a ni. In man chhuah vawi hnihna nau ka neih dawn hnaihah ka vung vak mai a, vitamin tlakchham te ka lo nei vangin bed rest in ka awm deuh char char a, Zan khat chu nau nei tur ang mai hian ka pum a na chiam mai a, a na tih piah lam a ni. Vawi khat mah nau la nei ve lo ta chu ka mang ang em em a, kan pa lah committee na chhuak daih si. Ka call lahin a silent a ni ang a la thei si lo va. Ka pa hovin damdawi inah kan tlan a, mahse nau nei tur ni lovin thil dang zawk a lo ni a. Na chhawkna te min pek hnuah pangngai takin kan haw ve leh ta a ni. Hetiang vel nuaih ka nih vang hian nau neih pawh ka huphurh hle mai a. Ka huphurh ang ngei ngeiin nau ka nei ta chu ka inhliam nasa ang reng a. Min zai tep zawk a, mahse zai lova ka hrin theihin beisei tlat avangin min zai ta lo zawk a ni. Ka nau hrin la lian mai si. Ka inhliam nasat ve deuh vangin ka hliam enkawl chhung chu kan in lama awm turin ka nu ten min rawn hruai a. Kan pa pawh office banah tlai chaw ei turin a rawn haw kawi ziah a, a chang leh a rawn riak ve bawk. Mahse, zanah tih tur leh chhuahna tur a ngah thin em avangin ka bulah a awm reng thei lo va. Kar khat vel kan in lama kan awm hnuah ka nauin kan pa leh nula pakhat inphur a hmuh thu min hrilh a. A ringhlel ve khawp mai. A chhan chu, chu nu chuan a kuah uluk em a ni. Hmeichhe pian hmang leh hmel vel a sawi chuan a hma kan buai tawhna nu ngei kha a ni tih ka hre nghal. Ka thinrim zia chu che thei ila chuan ka va kek hrep duh ang. Kan pa chu ka be nghal a, ka hau hrep. Ka rawn haw tawh dawn lo. Kha nu ka hruai haw law law rawh ka ti a. An committee zo thlahtu neih lo vanga thlah ve angin a insawi ve leh tlat thung si. Veng dang daihah an inphur chhuak a, chuvang chuan dawt sawi suh, ka nauten an hmuh vang che a nih hi ka ti a. Ka nauin a hmuhna hmun leh a hmuh dan te ka sawi hnuah pawh phat kualna la zawng char char. Thil ka lampui pa lawm a ti leh a, ka lawm loh em avangin ka pa te ka va phone nghal a. Chutianga veng dangah pawh inphur chhuak a, an leng thei nih chuan thim thamah vawi tam tak an khawsa tawh ang tih inring ve em em tho vang. Ka pa te bulah chuan naktukah thawmhnaw ka rawn lak tir dawn, ka rawn haw tawh dawn lo ka ti a. A hma kan pa ka hman chhuah dan zawng zawng pawh ka sawi tel vek. A zan a zan chuan ka nu leh pa te chu an rawn phei nghal a, an thinrim ve khawp mai. Mahse, tlawm zawk atang hram hram turin min ngen a, Han dam deuh la, rawn haw phei phawt la, thil awm dan tur kan la ngaihtuah tha leh dawn nia. Hmai lak nghal rum rum chuan thil a buai chhuar zawk ang an ti a. Kei pawhin ka zah ve em avangin ka aw ve ta hram a ni. Min hringtu ka nu leh pa te pawn rawn haw phei rih lo mai rawh se, a vawi khat na ni tawh bik lova, insiam tha ve deuh se, rai lai atanga ngaihzawng inneihsan nghal rih ngawt chu fuh lo. Tunah nau an nei ve chauh va, nula dang nen chutian lo khawsak phei chuan kan thang tlawm lutuk dawn an lo ti ve tho va. Mahse, ka pa te ka khawngaih ve bawk si a, an insawi ang chuan haw leh phawt ka rem ti ta a ni. Ka dam deuh hnuah min rawn hruai a, kan pa hi rawn kal ngam tawh miah lo, ngaihdam pawh min dil chhuang lo. Ka haw hnuah chuan zanah kan han mu a, ngaihdam min dil hnuhnawh a. Ka rawn haw leh chhan hi nangmah vang a ni lo, ka nu leh pa te ka khawngaih vang a nih hi ka ti a. Zana min beisei pawhin engah mah ka ngai lo, ka duh lo bur. I duh leh i bialnu va mutpui rawh ka ti ve hmak hmak a. Chutia nupui ten min hnar tlat si chuan midang lakah lungawina kan zawn mai ngai dawn a nih chu min tih khum vel a. E khai, va zawng mawlh rawh, naktukah ka chhuahsan nghal ang che ka ti a. A hmuh laiin tap duh lo mai la, a rukin ka mittui tla. A tukah khawvar hmain ka tho va, ka insiam mawlh mawlh a, tuman la tho lo. Scooty ka la chhuak a, ka hawsan hmiah. Kan in atanga ka haw hnu thla pawh ka la awm thlin hma a ni. Tichuan ka tlan ve ta nih ber chu. Haw leh tumna hi keimah a awm tawh lo hrim hrim. An mu dun lai ka phawk tih vel kher a tulin ka hre lo. Ngaihzawng a nei tih chiang takin ka hria. Chu tluka inphatsanna dang a awm chuang lo. Nupui nei laiin ngaihzawng a neih chuan vawi tam tak an mu dun tawh tih chiang reng alawm. A bialnu lah chu kan mi hriat chian tak a ni a. Kan pa nu leh pa te leh ka nu leh pa te an inah va lengin mi chhungkua tih darh thu an va hrilh hrep bawk. Chu nu chu hmuhsitna lam ni lo se an harsa ve a, a nu ho va khawsa miin hnuai luah mi dawr nghak a inhlawh a ni a, han tih mualpho chi pawn ni lo. An dinhmun atang khan mi en tleu an hlawh nasa dawn lutuk a, keini chuan sim se kan duh ber a ni mai. A hmeichhia kha kan va dem ngawr ngawr pawh a ni chuang lo. Kan pa zir loh vek zawk tih kan hria. Nupui nei lai a ni a, amahna va pan bawk. Mahse, nupui nei lai a ni tih hre reng chunga lo kawp duh nihna rilru kha a thianghlim lo em a, sim se kan ti em a ni. Ka pa te ho chu zingah an va leng a, zanah chuan chu nu nu chu rawn kalin tap zawih zawih hian ngaihdam rawn dil a. A ni ngaihdam dilna tur a nih loh dan leh a thiam lo zawk chu a fanu ni vangin thlamuang deuh awm turin kan lo ti a, a lawm ve khawp mai. Heta tang phei hi chuan kan pa chu ka rin tawh loh em avangin min rawn hnaih tum pawhin ka hnaih duh tawh lo hrim hrim. A rawn kal chang pawhin room ah tawmin naute ka mutpui a, kawngka ka kalh hmak thin. A hmel hmuh pawh ka peih lo. Mahse, naute pa na nana chu a tawpah chuan kan inbe tha leh ta tho va, keipawh ka lung a leng ve tho, ka tuar lui ve tang tang zawk a ni. A hmeichhe lam pawn zak ve a, bakah han inthen takah chuan a chhan min an hre chho ve zel bawk nen, hmeichhe chhungte tan khan a zahthlak ve bawk a, KTP ah pawh a nun inhman a phal tawh lo va, zan chhuah hrim hrim a khap tih te kan hria. An inkawp tawh lo tih kan chian hnuah kan pa lungleng pawh ka be peih ve leh ta chauh a ni. Thlali chhung kan inthen hman. Thla tin hian palai an rawn tir a, a chang leh ka nu leh pa te an rawn kal a, a chang leh kan pa farnu te. Min hruai haw khan tum nghet bur. Ka thawmhnaw tam zawk pawh a lak chhuan phal lo va, chuti khawpa min thlahlel ve te chu tiin ka pa ten haw turin min tur ve reng bawk nen ka haw ve ta a ni. Ka haw dawnah pawh hian thu delh kilh nei sa vekin ka haw. Kan pa chu zanah chhuak tur a ni lo tih a ni tawp. Ani pawh intiam ve bawk. Tin, chu lo rengah dan pawna awm kan nih vangin kohhranah inhmanna a nei lo va, chhuahna tur vak a awm lo bawk. Tichuan, innei thar hlim ang maiin hlim takin kan khawsa chho ve leh tan ta a ni. Inman chhuah vawi thumna. Ka haw atangin kum a liam tawh ang. Kan pa pawn a nun sim viauin ka hria. Pasal te chu kan lo hmangaih ve bawk nen ka ring leh em em tawh a. Kan inthen lai khan a inchhir nasat em avangin a sim hmak tawh turah ka ngai. A bialnu pawh kha kan inthen hlimin ka bia. Ka sual thiam ve bawk. Thinrimin ka ti duh miah lo. Hei nangmah vangin ka haw ta bawk a, i duh hun hunah i nei thei tawh e. Dip dal tuin nei tawh lo a nia tiin duhsakna ka va hlan kher a. Min chhang ngam lo chiang teh asin. Chutia kan inhruai leh hnu atang chuan ka tel lova zan chhuah ka rim ti tawh lova. Naupawm ka nih vangin chhuak mai mai thei ka ni lo bawk nen inah kan awm khawm tam a, hlim pawh kan hlim chho viau mai. Mahse kan pa hi mipat hmeichhiatna ah a sang lutuk a ni ber ang chu. Kei chauh min duh tawk lo tih ka man chhuak leh ta. Video call a englo pui thin a lo nei leh a, a phone kan check sak a, a gpay na nen. Chu nu chu pawisa lo thawn ziah bakah an in video call na an englo lai te a lo screen record khang lang si a, kan in man chhuak chiang lutuk ringawt phat ngaihna a awm lo. An in chatna phei chu sawi chhuah ngam chi pawh a ni lo. Puitling film a an tawngkam bawlhhlawh hman aiin a rapthlak zawk ka ring. Na viau mai la, inngaihzawnna leh a taka inhmu a, va in englo an ni lo va. Thinrim tak chung siin sim hmak turin ka intiam tir a. Vawi tam ka lung a tih awih loh tawh vangin sum chhuah ka vo na viau bawk. In man chhuah vawi lin a. Kan pa chu ka chhuan vang ni lo se, a hmel leh nungchang te a tha a. Pianphungah a pangai ve reuh em avangin mi ngainat pawh hlawh. Tin, tleirawl sual em em nei lova kohhran a inhmang tluan sak a nih vangin mi rin a hlawh ve thin a. Zuk leh hmuam rui theih thil ah lo fihlim bawk si vang hian a thusawi te hi awihawm bik a ni ang. Pa ni tawh chung pawh hian hmeichhe ho hian an lawmin fiam pawh an fiam na ngam thei hle bawk. Kan inah thian ho thingpui inkhawm leh eng eng emaw rela an awmkhawm chang pawh hian kan pa hi an fiam deuh ber a ni a. A ni lah tawngkam lo thiamin mi tihhlim dan tawk a lo hre ve reuh a, a chang chuan ka lo thik lek lek thin. Ka awm ve reng laia an han kuah thuak thuak mai thei chu hmuh hrehawm ve deuh asin. Tichuan ka lo rai leh ta a, kan fa hmasa zawk pawh kum hnih tling ve tawh. Chutia ka rai leh chu kan lawm em em a, a chhan pawh nau ka nei atanga thlaruk chhung vel indanna kan hmang a, a hnuah ka hman chhunzawm tawh miah lo a, ka rai mai tawh si lo va, pakhat bak kan nei thei dawn lo a ni ang tih rilru ka awl ve em a ni. Ka rai lai hian kan inman chhuak chiang asin aw. Tlemin ka lo thlah zalen ve leh hret tawh bawk nen, zanah tul pawimawh han chhuah ve leh zeuh chang te a nei thin a, inkhap beh reng theih pawh ni bik chuang lo. Zan khat chu a rawn haw har khawp mai a, muhil lovin thawnthu ka lo ngaithla a, ka lo nghak a ni. Dar 20 pelh hnu a rawn haw a, an thil rel pawimawh vangin an rel rei thu te a rawn sawi luam a, ngaihthat lohna ka nei hran lo. Hmeichhe dang a va chhuahpui leh ka ring tawh lo hrim hrim. Kan man chhuak tawh a, video call eng lo thlengin kan man chhuak a, min then theih loh vangin a sim vek tawh turah ka ngai bawk. Zanah pawh tha takin kan mu a, a tukah pawh office kal leiin kei ka in check up thung. Ka haw lam chu kan inpiah dawra thil ka lei laiin ka nu thiannu a fate nen pawh tun hma chuan kan inkawm thin. Chu nu chu thil leiin a rawn lut ve a, min lo nghak lawk teh, thil hrilh tur che ka nei nia a tih vangin pawnah ka lo nghak a. Enteh, nizana mite kha in pa ni tlatin ka hria. Midang chu nila ka hrilh hauh lovang che. Ka thiannu fanu i ni a, ka fate thian i ni bawk a tiin min khawngaih zawk avangin kan pa ni ngei a hriat. An inpiah deuh thim laia hmeichhia nen a hmuh thu a sawi a. An awm dan chu hmu chiang chiah bik lo. Inchungah ui an riah tir thin a, a zunzung thangharin tui han pek laiin a hmu nih chu. A hmuh dan tak a sawi chiang thei mai bik si lova. An inkuah ngei chuan ka hria, a ti a. An garage chunga cctv in dahin a lak phak a rin thu sawi vangin inah hawiin ka inthlak nghal thuai thuai a. Naute pawh ngaihtuah hman lovin an inah ka tlan phei nghal vat. A fate tuman awm lo vangin keimah ngeiin cctv chu ka en alawm. Mit fiah vak lo tan chuan a chiang lovang. A lo fiah lutuk bik lova. Mahse, ka mit a fiah that bakah nizana kan pa incheina leh a scooty ken te ka chian em avangin kan pa ni tih ka hai lo nasa khawp mai. Phone in ka record ve nghal bawk. Mi pangpar khawina bulah fimkhur deuh hian tlem a thim lai deuhah inthlahlel lutuk a inkuahin an indut ngar ngar a nih chu. Tunlaiah cctv tam tawh teh reng nen man chhuan hlau lo nge mawni? Nge cctv cover loh lai nia hria in chu laiah chuan an indut ta mai zawk. Ka haw a, ka nu leh pa te ka entir nghal vek. A thawmhnaw hak te chu room atanga la chhuakin thutthlengah ka dah a, a nau scooty ken pawh a rawng nen lam a inmil avangin ka hrilhfiah nghal vek bawk. A pheikhawk bun nen lam ka dah chhuak vek. Ka nu leh pa te pawn thinrim khawp mai. Kan pa rawn haw chu ka pa chuan engmah sawi hmasa lovin a hmaiah lo beng ri thlawp. Ka phone min rawn lak sak a, a entir a, I zakim i zakim tiin kut an inthlak nghal bawrh bawrh. Ka pa, kan pa pa hi mi dik lutuk leh la upa chhe lutuk lo a ni a, mi incheng vawng tih takah a hriselna thain a la chak bawk a. Chu bakah a fate hian an zain an hlau va, eng ang pawhin ti mah se an ti let ngam ngai lo hrim hrim. Min hmu sual a nih hi, keimah ka ni lo reng reng ti mah se a dress zawng zawng ka lo dah chhuak vek si a, a mitmengah dawt a sawi tih chiang lutuk. Ka chhungte ka be vek tawh, zanah min rawn hruai ru ka ti vek tawh. Tichuan min dan tum hlawm hle mah se engkim ka sawi lawk sa vek a ni a, Min rawn ko a, ka let leh dawn khan Keimah ngeiin chiang takin ka sawi lawk a, tin, vawi tam tak kan inman chhuahna a nih tawh avangin chuti mai mai a chelh beh chi ka ni tawh lo. Hmeichhia ka nih vangin mipain a duh duh a tihkawi tur ka ni lo va, a duh huna kawp a, a duh huna chakna hrikthlakna mai mai tur ka ni bik lo. Nupa tam tak inthen ka hria, an fate khawngaihthlak zia pawh ka hria, mahse inthen lo ta se an dinhmun a chhe fe thei zawk tlat. Kei ngei pawh ka fa piang tawh leh lo la piang tur hi ngaihtuah ila, fahrah nih tir chu ka duh hauh lo, mahse loh theih lovin an la ni dawn tho tho. Khua tlai hmain keima'n enkawl tawp zawk ila, a pa khawsak phung hi hmuhin hre lo zawk se ka duh ni. Zanah chuan ka pa leh kan makpa te an rawn kal a, ka pasal chhungten min dang lui viau mahse ka chhuak lui ta a ni. Kan pa pawh inphamar tluan zakin keimah ka ni lo a ti tluan zak. Amah ngei ni tih hi ka kut zungchal ka hriat chian tluk zetin ka hre chiang a, a pum raw lan dan mai ni lova a thawmhnaw leh scooty zawng zawng nen chuti khawp chuan kan chiang tawh a, a la pha hram a nia, then loh chi ni lo hrim hrim. Tunah hian nau ka nei tep tawhin ka ring, ka chhuahsan atangin thla liam ve leh nual tawh. Sum chhuah ka duh ngawih ngawih a, kan pa lakah beiseina pakhat mah ka nei tawh lo. Chu mai bakah a hnena kir leh tumna emaw, amah ngaia thlak hlelhna emaw, kan hlim lai te ngaihtuah kir a, lunglenna te engmah ka nei tawh lo. Ka rilru hi let chiang tawh lutuk. Kan inngaihzawn hma, hmelhriat satlianga kan in en lai ai pawh khan ka hmu hniamin ka ngainep tawh zawk. Mahse, sum chhuah hi kan pa chhungte lam leh ka chhungte lam hian an la phal tlat lo va, nau han nei phawt la an ti zel si a, bungrua pawh kan la la thei lo a nih hi. Kum nga chhung teh meuh rinawm takin kan inngaizawng thei a, kan inphatsan ngai lo. Kan innei ta a, kum khat lek pawh kan chen dun hma atangin min phatsan thei hi engtin nge theih zawk ka hrethiam thei thlawt lo a ni. Tunah chuan ka fapa leh lo piang mai tur ka pum chhunga awm mek leh ka tan hun hman a ngai ve ta a nih hi. Midang puihna chu ka mamawh nasa viau ang, mahse mahni ke ngeiin ka ding thei tho ang tih ka ring tlat. Pathian zarah mi ang pui pui ni lo mai la, kei leh ka fate tan sum ka thawk chhuak thei em em ang. Mizorama theih loh pawhin ram dangah ka thawk ve mai tur a ni. Hmeichhe tam takin an fate leh chhungte chawm nan ram dangah hnathawkin an kal a, in an sa thei a, eizawnna tur an nei thei bawk a. Engvangin nge ka theih loh bik ang tih hi tuna ka rilru leh ka dinhmun ni mek a ni. Vawiin thlengin kan pa hian chhum lo chat lovin min biak a la rawn tum reng a, a phone number block mai la, number hran atang hian a rawn ti zel a, amah ni tih ka hriat chuan ka off hmak zel mai ni. Keimah ka thinlungah hian mithi ang chi a ni tawh ti hian ka duh tawk mai nge. Ka insawi thinrim nasa chho dawn tlat. Tumah fuihna tur cheu ka nei lo, ka rawn inpuang ve hluai a nih hi. Awle, tun atan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, naktukah thuthar nen ka rawn kir leh ang. Like te subscribe te kha han hmet leh sang sang ula, tichuan regular takin ka rawn ti chho zel dawn nia, inzavaiin hun hman nuam leh vek ule.